Khaile, kan thawnthu chhiar chhiar chhunzawm chho leh dawn ang aw. Kan thawnthu chhiar min lo ngaihthlak sak thin tute inchungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Tin, ka channel min la subscribe lo ten khawngaia min lo subscribe turin kan ngen nawn leh cheu a ni. Pro Pastor a ni si, bung sawmna, ziaktu Lalhriata. An inbauh reng mai thin te chu anmahni tak pawh chuan an ning ngawih ngawih tawh a lo ni reng mai tih a chiang e. Chuti chung chuan han siam that ngaihna reng an hre lo va, siam tha turin tlawm zawk nih tum lah an awm hek lo. An lo sepui ruah tawrh ngawt ngawt mai chu a lo ni reng a. An lo khawngaihthlak rei tawh hle a ni. Pawng paw dem ngawt chi pawh an ni hran lo ve. Mahse, tunah zawng a dik lo zawk an ni ngam ta ve ve a. Chu chuan remna thlifim a rawn tleh luh tir heuh heuh va. An thinlungna chu a chhem dam ta siai siai niin a hriat a. Hun thim chu a kiang dawn niin a lang tan ta. Thingpui in pah a kan han titi zui chuan an lo zik chhuahna chhungkaw chanchin te kan inzawt ta a. An nu leh pa te ve ve chu sakhaw mi, mi nun zik tluak tak an lo ni a. Chhungkaw tha pangai taka seilian an lo ni ve ve reng mai. Chu chuan tunah hian awmzia thui tak a nei ta nghal niin a lang. Chu bakah Pathian a lawmna pawh lo nei tawh thin an ni tih te pawh ka hre thar ta zel bawk a ni. Sualin a buan thlu laklawh a, an duh aia thui an kal a, an duh hunah an kir leh thei ta mai si lo a ni ber e. Khatia a bul kan tan dek dek emaw tih laia anmahni zawkin ngaihnawm taka an han chhunzawm zung zung thei mai kha a tirah kha chuan lemchang an ang lek lekin ka hria a. Ka ngaih a tha lo letling hman deuh hial a. Mahse, a mak ka ti ta lo. Naupan tet atanga Pathian thu a lo kaihhruai hrep tawh an nihna chu a thlawnin a tham ral lo tih a chiang a. Sawt dawn lo anga lan chang awm thin mahse, lan chhuah hun a lo awm leh nge nge thin a ni tih a chiang khawp mai. An thinlunga lei tha lo buatsaih sak fel vek tawh ah chuan chi tha chu awlsam takin a tiak tan ta a ni. A daltu chu pan hle in lang mah se, anmahni mai chuan an su pawp zo ngang si lo chu a ni lawih a. Tih laklawh palh hi thil hlauhawm tak a ni thei tih pawh hmu chiangin ka inhre khawp nghe nghe mai. Tunah erawh zawng. Chhanchhuahna chu an lo chang leh ta a, chhungkaw hlim tak an nih chhoh zel pawh beisei awm tak a ni ta a ni. A ngaihthat thlak ta in ka hria. Zan a lo rei dawn ta a, lawmthu te sawiin tawngtaiin hnu ka khar a, ka ṭin san ta a ni. A hau takin a hlimawm ka ti ngei mai. Ka han ngaihtuah let a, a bul min ṭantirtu ber chu hote. Kan han nui ho ringawt mai kha a ni pakhat a. Ka thu han sawi te kha chuti taka nuihzat thlak a ni lem hauh si lo. Chuvangin a bul tumtu leh a hmawr bawktu chu Pathian a ni chiang e. Tin Pathian hmanrua ka lo ni ve thei hi ka lawmin hlu ka ti em em bawk a. Hei hi zawng ka tan hun lawmawm, ka dam chhunga ka theihnghilh ngai loh tur chu a ni ta a nih hi. Ni tina ka thil tawn te chu A ni indawta sawi tawh lovin rilru khawih deuh deuh te chu lawr khawm tawh mai la a tha ang e. Pu Rumliana te ina kan len tuma ka thu hriat kha chu a tha hran pa ve khawp mai. A sawitu kha mikhual a ni a, a hming ka hre reng ta lo. Chhim lama a va zinna a a thil hmuh a ni awm e. Khaw pakhata ka lut tur chu dai bul maiah kawng atanga lang thei kawng chhak lamah hian mi hi an lo awm khawm laih laih a. Enge an tih ka han en teh reng ang tiin ka han chho va. Thlan lai an ang riauin ka hria a, mahse lungphun ka hmuh loh avangin thlan mual ni chiah chuan ka hre si lo. Ka han thlen nak chuan eng emawni hi an lo kil bial laih a, mi pakhat hian urhsun ang reng takin thu a lo chham mawlh mawlh a. I lei nun chu ti hian tih tawpin a lo awm ta a, i chenpui hringfate lungmawl luat a zarah i van duai ta ni e. Min ngaidam la, Siamtu chung Pathian hnenah pawh ngaihdam min han dil sak dawn nia. He lei hi zawng ral ṭhitna ram a ni reng a. Nangmah humhim tura Pathianin a ruat te hian ei atan kan it tlat che avangin i nun a tawi phah ta a ni a, pawi kan ti tak zet a ni. Tichuan he lei ram daiah hian thlamuang takin lo chawl tawh ang che. I chipuite hian inhumhim nan min hman zel theih nan leh, In hmelmakna ti reh a. Thian tha tak kan nih kumkhua tawh theih nan i thihna hi malsawmin awm se la. Keini yma te pawh hian theihtawp kan lo chhuah zel ang tih kan tiam a che. Kum tluang atan mang tha hlen tawh le. Tiin a han chhan dap dap a. Eng ruang emawni hi an chawi kang a, ka va en chiang a. Sakhi a lo ni reng mai. Tichuan urhsun takin saruang chu thlanah chuan an zalh ta a ni. An sawi danin mi pakhatin sakhi a rawn phur haw chu YMA hovin an lo hmu fuh hlauh mai a. Tichuan a phalna zatin an lei sak a, a phal lo ngam lo pawh a ni maithei. A kaptu erawh engtin mah an ti zui ta chuang lo ni awm a ni. Tichuan a sakah chu thlanmual sir hmun rem laiah an phum ta nih chu. A kaptu pawh chu a zak hle a ni awm e, tiin a sawi a ni. Ngaihtuahna ti thui duh khawp mai. Chutiang rilru chu Mizo mipui zawng zawng hian pu vek thei ila a va tha dawn em ka ti rilru reng mai a ni. Uaime ho fak awmzia pawh a langin ka hria a, kalna apianga sawi zel tlak ni pawhin ka hria. Hmeithai pi hluti ina kan len tuma ka thil hriat kha a mak ngawt bawk mai. Hmeithai satliah chu a ni ve mai a, an khawsak pawh a pan ve khawp mai. Mahse a nun chu a hausa em em lawih a, a chhan ni ta bera ka hriat chu sawma pahnih a pe thin chu a ni. A sum lak luh reng reng, a tam emaw, a tlem emaw, sawma pahnih a pe zar zar a. A tirah chuan harsa chu a ti ve thin hle awm e. Mahse a rei tial tial a, nuam a ti telh telh a, a eizawnna ah pawh a tluang tawlh tawlh a, a zawng chhang tulh tulh niin a sawi. Van tukverh te hawnga malsawmna dawn sen loh min vur tura intiamna na na chu a lo rintlakna meuh mai. Thlai hmun ka siam leh ka thlai chin apiang an duah tha em em zel a, vawk ka vulh leh ka tluang em em zel bawk a. Tunah phei chuan kan tlangval hian hnachhe te a hmu ve ta hial a. Hei pawh hi mi in an kherh huai huaina karah keini ziaka dilna kan theh luh ve bak tawngkam khat pawh um zui ve lo hi min rawn pe tlat mai zu nia. Mite chuan Minister lehkha nen a thenin Officer lian lian an bel bul bawk a, tumah belh tur kan nei ve si lo. Miten Minister dawra zing kara an inhawr hut hut laiin chung lama kan Minister neih ve chhun chu zing karah ka lo dawr ve thin a. Kan dawr fuh ta ber aniang chu kan van nei ta nih hi. Lalpa chuan a duh apiang hi hmanrua a hmang thin si a, mihring chu helh vanga hneh chhuh theih mai a lo ni hlek lo mai. Ani zawng a thu em mai a ni a ti mai nia, a ropui ka ti khawp mai. Tisa eizawnna ah a tluang ve viau chu thu dang, a nun chu Pathian lamah a hausa em em niin ka hmu tlat. A neih tawkah a lungawi em em a. Pathian thu lam sawi leh ngaihthlak chu englai pawhin a inpeih reng ni maiin ka hria. A bula awm a hahdam thlak tak zet a ni. Pu Faka te ina kan len tum chuan pindan chhungah hian ri rak rak leh rum det det thawm hi ka hriain ka inhria a. A tirah chuan ka beng chhe ri mai a nih ka ring deuh va. Mahse a khat tawkin ka hra leh zauh thin. Mahse engmah an sawi lo avangin hria anga lan chu ka duh bik lo va. Pastor titi ngaithlain ka thu ngawi reng a. Pathian thusawia kan rik hlut karah chuan ri chu ka hriat leh zauh thin avangin eng emaw ni chu a awm ngei niin ka ring ru ta tlat a ni. Darkar hnih zet kan thut hnu chuan Pastor chu a ding ta hluai a. Hetia tih tawh hi chuan kan ṭinsan dawn hnai tihna a ni thin. Thu tlem a sawi anga, tu zawk emaw kan tawngtai anga, kan chhuahsan tawh mai dawn a ni. Chu chu kan len chhuah dun changa hun tawp kan hman dan tlangpui a ni thin. Mahse Pastor in engmah a sawi hmain Pu Faka chu a tho thut a, pindanah chuan a lut ta vut a, a lo chhuak leh thuai a. Khawngaih takin pindanah hian lo lut teh u, a rawn ti ta mai a. Pindan chhungah chuan tlangval tlawn tlai tha zet mai hi a lo mu a, a cher a, a dawl dang hle bawk. Pu Faka chuan, Sangte, hei kan pastor te an nih hi, han inkawm teh u. Eng pawh an zawh apiang che chu tha takin chhang zel ang che aw, a han ti duam duam a. Sangtea chuan pastor chu a han melh zawk a, min en leh a, bang lam a hawi ta daih a. Pastor chuan, Tlangval, eng ti zia ngei va chauh hmel ve? Enge i natna ni le? Hetiangin dam loin lo awm tih pawh kan lo hre hauh hleinem, a va zia lo ve aw a han ti a. A pa chuan, Tha takin chhang zel rawh, kan berampu te nih hi zak hlek suh ang che, a lo ti leh a. A fapa nih si chuan amah pu faka zawk chuan min hrilh zung zung sela a tha zawk lawm mawni aw ka ti rilru a, mahse ka sawi chhuak lem lo. Sangtea chuan, Ka pu, ka awm dan hi zawng sawi a chak awm loh khawp mai. Hrilh cheu mai ila engmah awmzia neih pawh ka ring chuang lo. Hetia in hmuh ang hi ka ni mai, a ti tawi mai a, a ngawi leh ta daih a. A pa chuan, Chuti ringawt tur a ni lo, keiman kan sawi mai ange. Zahthlak a lak theih pawh nih tawh loh hi. Kan fapa neih chhun Sangtea hi naupang chhang duang tak leh thu awih thei tak mai a ni thin a. A lo puitlin hlan nghak hlel em em in kan lo thlir reng thin a ni. Keini fa a mawi lovin a hmel te pawh hi a tha ve ro va. Kan chhuang nupa hle thin. Mahse kum 15 a han nih meuh chuan a thian kawm ten an zir lo nge ama zir loh zawk pawh a ni mai thei e. Kan rin phak hauh loh leh kan lo beisei loh dan takin ruih theih thil a lo khawih ve ta tlat mai a. Kan han hriat ve meuh chuan a lo ngai nghet tlat tawh mai a lo ni reng mai a. Kan hriat tirh a kan rilru nat zia tak kha aw. A nu phei chu a tap tlai var na ringawt mai thin a ni. Tih ngaihna reng kan hre ta lo. Revival camp chi hrang hrangah kan dah kual kan dah kual a. Thu awih thei tak a nih avangin kan tir apiangin hnial lovin a kal zel thin. Tha takin a lo chhuak emaw kan tih laiin rei lo te ah a ngai bawk a a tlu leh thin a. Tichuan kan beidawng ta lutuk chuan tu hnenah mah kan tir ngai ta lo va, tu rawngbawltu mah kan beisei pui tawh hek lo. Hemi biala i rawn awm tirh khan koh che kan han rawt deuh va, mahse kan beidawng tawh lutuk nge ni? Kan intimualpho zau mai mai dawn niin kan hre ta deuh va, tun thleng hian kan thulh hlen ta nih hi. I lo len chang pawhin kan sawi ri duh ta ngai lo a ni. Mahse a taksa a lo chau tial tial a, nimin piah mai atang khan a hniam zual ta deuh nghe nghe a. Min kalsan dawn tak tak ta se tia kan han ngaihtuah hian a thlarau dinhmun hi ngaihtuahawmin kan hre deuh tlat bawk si a. Chuvangin heti maia min ṭinsan ngawt tur chu ka ngai ngam ta ngang lo va, in lakah beiseina sang tak ka nei thar ta thut bawk nen tihian in hmaah ka han tarlang ta nih hi. Min puih theih chuan kan lawm khawp ang, a ti ta a. Pastor pawh hrilh duh lova chuti chen an lo kawl reng mai chu an mak ka ti rilru a. An beidawng tak zet tawh a ni tih chu a lang chiang hle in ka hria. Pastor chuan damlo chu a han en vang vang a. Ka rilru a thu lo lang hmasa ber chu nangmahni a nu leh pa te hi siam thar in ngai a ni tih hi a ni tlat mai. In fapa hi tha se in duh a. Mahse Pathian tana a inpek tak tak chu inphal lo a ni lo maw? a ti ta khawl mai a. Pu Faka chuan a beisei loh zawng takin chhanna a dawng tih mai loh chu eng rilru nge a put chiah a hmelah chuan chhut chhuah a har khawp mai. Chu ve leh Sangtea chu a lo tawng ve ta a. Ka tih reng kha ruih theih thil la ka fihlim a, inchhungkhur tibuai lo leh tangkai taka awm turin min duh a. A tha bawk e. Pathian hnena min hlan pawhin sum ti hek lova inchhunga fel taka awm tur ringawtin min hlan thin niin ka hria. Mahse Lalpa chuan a hnena hlan tawh chu a duh duh a hman atan a rawng bawl turin a duh si a. Chuvangin ram thim lamah te kal a, thlarau bo man tura kohna chiang tak ka dawng ta a ni. Mahse chuti thleng thleng chuan Pathian hnenah min lo pe phal si lo a nih hi. Chuvangin ka thinlung hi a na ngawih ngawih a, a beidawng a, heti hi ka ni leh ta mai thin a ni. Hei hi chu vawi tam ka sawi tawh a, an hre chiang tawh khawp ang. Pathian hnena min pek dan hi a chan ve lutuk a, Pathian chuan ka puma min chan vek hi a duh si. Ka pu, chu chu thil lawm dan chu ni e. Chuvang chuan alawm pastor leh upa te hnenah engmah an sawi ngam loh ni. Ka lamah in ṭang dawn tih an hria a, an mal ṭan dawn tlat si a. Tunah zawng a tlai lut a, hei hi ka chanvo tur chu a ni tawh a. Heti hian thlanah ka liam tawh mai dawn a ni. Engmah sawi a sawt tawh lo. Ka ruang chiah hi kohhranin in chan tur chu a ni tawh mai. Reiloteah ka kal tawh dawn, a ti ta mai a. Rilru a khawih kher mai. Chu tlangval anga khawngaihthlak chu ka la hmu ngai lo hialin ka inhre mai. Ruih theih thil tih buai te, damlo na tak tak hnuk chat tep tawh te pawh ka lo hmu fo tawh. Mahse tuna mi hi chu a danglam a ni. Pathian kohna chhang thei lo tura khuahkhir a ni a. A bawihtu lak atanga a fihlim dawn apiangin a hringtu nu leh pa lak atang ngeiin dodalna a tawk leh si niin ka hriatpui a. Chu tak mai chu a khawngaihthlakna chu a ni ta a ni. A duh angin Pathian kohna chu chhang ta se, tunah te hian rawngbawlin hlim takin a awm tawh ang a. Natna khumah thi chhawngin a mu kher awm si lo va, ka ti rilru vawng vawng tawh mai a ni. Thu tlem te sawi ve tulin ka hre ta a. Pathianin malsawm fanau min pek te khi kan ta tur, kan enkawl tura min pek an ni a. An chungah mawh kan phur a, kan intineitu tur pawh a ni reng a ni. Mahni ta ni lovah chuan mawh kan phur tha peih thin si lo a. Mahse a neitu tak tak zawk a lo chet ve chiah hian a neitu nihna inchuh mai chu a awl hle a ni ang e. Fa la nei ve lo napui chuan ka la hre ve chiah lo va. Hetia rawngbawlna ka luh chilh ve hma hian khaw pakhata tlangval fel deuh mai dam lo chanchin an sawi ka hria a. An beisei loh takin rei lo teah a thi ta thut mai a, an tuarna te sin aw. A pa chuan, Nu leh pa thu awih hi dam reina an ti si a, kan fapa thu awih thei tak mai hi a va dam rei lo si em a ti hial a ni awm e. A hnua ka hriat leh danin kha tlangval kha missionary a kal chak em em mai a ni a. Mahse a pain a phal tlat lo niin an sawi. Chu vanga thi ta chu a ni ka tihna chu ni miah lo va. Pathian kohna hmuh kha a duh ang takin chhang ta se la. Tun thleng hian a la dam mai angem aw tih theih ve tak chu niin ka hria. Ka han ti ve ngawt a, sawi tulin ka hre ve tlat a ni. A pa chu a mittui a lo sur ta zung zung a, a inhmu chhuak ta ni ngei ang. Ṭa aw ṭuau hian, Lalpa, min ngaidam rawh, keimah thiam lo a ni e. Ka fapa hi ka lo intineitu lutuk a ni. I ta a ni a, i duh duah i hman tur a ni e. Pastor, khawngaih takin min ṭawngṭai sak teh aw. Sangtei hi Pathian hnenah i hlan thar leh ang u, a han ti a. Ka lo lawm tawh tehlul nen Pastor hmelah chuan lawmna em em a lang ve tlat lo. Muangchang leh nghet chet chawt hian a han tawng ta a. Tunah hian Sangtea hi Pathian hnenah kan hlan tha leh dawn a nih chuan tih dama awm a, Pathian kohna chhanga a tirhna hmun apianga kal tur ni ringawt lovin a nunna laksak pawh phal chungin a chunga eng pawh lo thleng turin kan hlan a ngai ang a ti ta daih a. Pu Faka chuan tap tuau chungin, Ni rawh se, i duh ang angin hlan tawp rawh, a lo ti leh a. Chu ve leh Sangtea pawh chu lungchhe em emin a tap ve ta a ni. A nu leng lo haw ve chiah chu pindanah chuan a rawn tap lut ve ta bawk a. Kei pawh ka insum zo tawh bik lo, ka mittui chu sur ve zung zung a. Pastor pawh chu a ngawih tak reng avangin a lungchhe ve ni ngeiin ka ring. Ṭah loh zawng a har a ni. Eng ber nge kan ṭah chhan tih erawh ka sawi thei lo va, kan ṭah chhan chu a inang lo nual mai thei. Pastor chuan tih tak zetin thlarau a tawngṭaiin Sangte chu a han hlan ta mai a le. A ngaihnawm ka va ti ngai em. Taksa lamah chuti maiin damna thleng nghal lo mah se, thinlung lam erawh a dam tlang ṭan ta a ni tih chu hai rual a ni ta lo va. Ngaihnngam takin kan ṭinsan ta a ni. Rilru khawih deuh deuh thil pahnih sawi leh hram ila, tichuan tawk tawh teh se. Pu Rinawma te ina kan inkawm khawm tuma nu pakhat thusawi kha a mak danglam ve hle mai. Inngaihtlawm tum te hi chu ka thinlunga a fiah dan chuan thil awmze nei lo niin ka hre tlat a ti pek a. Ka hnial chak zawng tak a lo ni a, ka dak hnem ve khawp mai. A ni ngaihdan chuan Inngaihtlawm kan tum chhung chuan kan la tlawm tak tak lo a ni mai. Pathian a han inhmuh chhuah tak tak hi chuan inngaihtlawm tum hran a ngai reng reng lo. Kan tlawm sa em em ringawt mai a ni. Chuvangin inngaihtlawm tum chang chang a la ngaih chhung chuan kan la chapo hle a, kan la tlawm lo nasa tihna a ni, a ti mai a. A dik viau tho chuan ka hria. Mahse chu tak chu inngaihtlawmna chu niin ka ngai a. Ka sawi tum chu a inthuhmun tho chuan ka hria. Tawngkam danglam deuh han chher chhuah hi inti thlarau mi deuh ho hian an ching duh deuh thin a. A sawi tum zawng inngaihtlawmna pawimawh zia tho niin ka pawm sak a. Chutiang chuan ka dah rem sak ta a ni. Pa pakhat chuan, Kei tha lo ka tih chu thawhlawm khawn tam ta lutuk hi a ni. Biakina kan phal tawk kan thawh chu thudang. Inchhungah lehzel ip kengin min rawn luh chilh a, pe thei lo bik nih chu a hreawm tawh thin si a. Hei hi chu Pastor ho hian khap deuh teh u, a han ti tawp mai a. Min phut deuh hlawm a ka hriat avangin kan ding a. Ni e, thil pek thu hi hriat fuh loh chuan hahthlak tak a ni reng a ni. Pathian hnena thil pek hi A retheih vang ni lovin keimahni lam zawkin a malsawmna kan dawn theih nan a ni zawk e. Pe rawh u, tichuan pekin in awm ang titu hian a thutiam a hlen ngei dawn tih hi i ring ang u. Nangni thil pek ka mamawh lo. Lo tel ve suh u, min ti ta tlat sela, kan tan chuan a pawi hle dawn zawk a ni. A malsawmna kawngka min kharsak dawn tihna a ni si a. Tin, kan inchhunga thawhlawm ipsem lo lut te pawh hi rawng kan bawl theih nana min tanpuitu te an ni zawk a nia. Ram hla takah tanpuina pe dawn ila, a kal man ringawt pawh a tam tehlul nen thenkhat tan chuan tih ngaihna a awm mang lo vang. Kan inchhung lumah thawhlawm ipah kan lo thun mai a, kan buaipui zui ngai miah lova a thlenna hmun tur dik tak a thleng mai thin hi kan van nei em em zawk a ni tiin ka chhang a. A ni dawn tak e, an ti sap sap a, ka lawm hle mai. Kum a lo vei zel a, Chhuanawma pawhin a pro pastor hun chhung kum chu a lo hmang zo ve dawn ta mai a. Mahse nupui nei lovin a la mal len rih a ni. Pastor tlangval nih a that lohna kawng te chu an sawipui lo pawh a ni lo va, neih tur hmu zo lo pawh ni hek lo. A la hmanhmawh lo a ni ber mai. A thianpa Tluanga erawh chuan nupui hmeltha leh changkang tak, A duhthusam ang ngei a nei tawh a, fa pawh a pahnihna an hring leh tep tawh a ni. An inneih ni ropui leh hlimawm takah chuan Chhuana chu tluang atan thian hlu leh thlamuanpui awm tak a ni tluan chhuak ta zak a. Mahse Tluanga te chu phai lamah an insawn tak daih avangin chanchin pawh inhrilh zen zen thei lo khawpin an buai thin a. Chuvangin Chhuana chu a pro pastor chhung ngei a nupui neih luih tir tuma Ṭan lakna hun remchang reng a nei thei lo va. I tih hun huna i senso tur sum lam chu lungngai suh tih chauh chu chhuan atan a inhuam theih chin chu a ni ta rih a ni. Mahuni pawhin inleng a nei ve ta a, khawsak changkang leh nuamsa tak chu ni lo mah se, tlangval fel leh sakhawmi tak chhungkua a mi a ni ve a. Pipari pawhin inrem mai chu thain a hria a, mahse pa tel lova a lo chawm sei len. A fanu neih chhun mi ta a han ni daih tur chu a lung a leng lawk em em lawih a. Pasal nei lova awm tir chu tha a ti hauh bawk si lo. Mipa ngai tak chhungkua a lawi luh chu a duhthusam kumkhua leh Pathian hnen pawha a lo dil thin chu a ni a. A tawngtai chhanna chu a lo dawng huphurh leh ta viau si a ni ber mai. Chhuana pawh an hrilh ve nghal thuai a. Engkimah remruatpuitu atan Pipari chuan a nuṭa te ringawt chu tawk a ti lo a ni. Zu leh Salamah an fihlim chiah hlawm lo leh nghal. Unau pianpui nei lo Mahuni tizaawmtu tur leh pasal a neih nia mawi taka uap lumtu tur chu a mamawh em emin a inhria a ni. Mahunin inleng a nei a, zanin chu palaite chhawn turin lo tel vela kan duh mang e, tia an va hrilh ni chuan Chhuana chuan a lawmpuina leh a uina chu a inhen thial a ni mai. Mahuni chu a va be pawp ve ta nghal a. Eheu! Rin aiin in lo va thleng thui tawh em? Engtik laiin nge maw in lo inzawl thluk mai chu le? a va ti a, a nui hawk hawk a. Mahuni chuan, Nia, hei kei pawh ka rin phak bak a ni. U Liantlinga hi nula lama zei lo ve tak mai a lo ni awm a, an mang an pui deuh tawh aniang. Heti hian zei lo leh zei lo, mang an pui leh mang an pui chu intuah rem thei mai turin min beisei a nia nge. Keini ang hmeithai fa ve satliah ringawt tan chuan kan phu loh. Chhungkaw khawsak tha leh minun zik tluak, sakhaw ngaihsak chhungkua an ni nghe nghe asin tiin a lo chhang a. Mahse, a lo leng ngai awm pawhin ka lo hre lo va, leh kan inhlat ta deuh a, ka rawn tlawh zen zen thei ta mang lo che va. Nia, a lo leng vak ngai lo, ka nu pawhin mak a ti nasa mawle. Mahse, inrima intih lunglen tum vak pawh hi a ni ber lo ve. Lung a len laklawh tawh chuanin an chhiat an that hre turin rilru fim put a har tawh thin si a. Heti hian intilungleng hmasa lovin beng sikin chik takin kan inngaihtuah veng veng thei a, a tha zawk daih alawm. A dik lutuk. Nang hi chu mi puitling tak i lo ni tih hi a lang thar leh thin. U chuan i zak lo ve. I ti lutuk mah mah lo maw? A sawitu ngei pawhin i awih vak ka ring lo ve. Mahni pawhin awih loh tur sawi ka chin dawn chuan rawngbâwl tlâk ka ni hauh lo vang le. Tichuan chîk takin i inngaihtuah veng veng a, ani hi i thlang ta a nia maw? Thlang ni lovin pawm a ni zawk. Thlang tur chuan pahnih tal an awm a ngai alawm. Keini te chu duh thlang thei dinhmunah kan ding hleinem. Chhuana chu nui huk a. Chhan kha ni hre hle mai. Engpawh ni se lungawi taka i pawm a nih chuan ka lawmpui che. Min lawmpui tak tak meuh maw? Lawmpui lo che ila enge a sawt na? Chuti kherin sawi Mahuni tawng chu a tawp hmak a. Phone pawh chu a dah ta daih a. Chhuana chuan, Ni e, kei pro pastor nih tum mekin farnu te leka han sawiah chuan a kher kher deuh chu ni tak e, a ti rilru a. Mahuni rilru chu hliamin a lo awm tan ta. U-ena en nia a hriat thin. Chhuana chu pasal han neihsan daih chu harsa a ti tan ta tlat mai. Chu chu an thingpui dawra a hmuh hmasak ber tum atang daih tawh a, a thinlunga intuh tan kha a ni a. A nu pawhin i mit meiin min hrilh a lo tih fiam hial tawh kha a ni a. Mahse unau nih tir tumna chak tak avang khan up bovin a awm ta vang vang a. Up hlum tawhah a lo inngai hmiah nghe nghe a ni. Mahse, a hun lovah a lo tho leh si dawn em ni? Chu zawhna chu Mahuni tan zawhna khirh khan tak leh huat thla la tak, engtikah mah chhan hlawh ngai lo tur chu a ni dawnin a lang ta a ni. Inneih rem lohna lam sawi tur a awm lo. A rei tial tial a, insawi rem an hnaih hret hret a ni mai. Mahse Tluanga a lo inrawlh ve ta a, a lo chawlh remchan theih lai ngeia inneih tir turin a rawn phut ta tlat si a. A ni tel lova chutiang ni ropui han hman liam ringawt chu tha an ti bik lova. An tih phur thiam phei chuan a senso tur sum lamah a tangkai dawn tih an hre theuh bawk si nen a thu an hnial ngam ta lova. Chuvangin a hun tur tak chu an bithliah fel nghal mai ngam ta lova ni. Chu chauh chu Mau Huni leh chhuna inthen hlenna tur tikhawtlaitu a ni ta a ni. Nuṭa atan Pro Pastor tha tak nei chunga inneihna an han buatsaih tur chu Pi Pari chuan a thlamuanpui hle a, engkimah nei chu chan chan tir vek a tum ruh hle a ni. Mahse Mau Huni leh chhuna han inkawm vel thin chu ni dang an ang hlei thei ta lo va. An ngui ta chu a ni chuang lo va, an ti tak riau va, an nui dun thawm hriat tur a awm ta mang tlat lo a ni. Mahse, a tu ve ve mah in a thawi tham pawhin engmah an sawi ri lo va, an rilru chu an inhriat sak loh ve ve hlen dawn a ni mahna. Mahuni chu mahni chauha awm chang te pawhin inneih inbuatsaihna lam ti tha tho lo zawngin a thinlungah chuan thil a lo kal leh riai riai thin a. U Chhuana hi chuan a tir atangin tun thlengin farnu ang tak takin min en a. Kei pawhin chutiang chiah chuan nuṭa tak tak enin ka en thin niin ka lo inhre mai a. Enga tinge a bula ka awm hian tun hma ka an theih tak hauh loh mai le? Min hre chhuak ta se, zahpui awm min ti ngawt ang. Min liak hrep duh hial ta ve ang. Ka dam chhunga ka nuṭa tak tak tur leh min ti zahawmtu tur a ni a. Kawng dang leh thlir dan dang neih ka tan a rem lo. Farnu duhawm tak leh hlu tak nih hi ka tum tlat tur a ni mai, tiin a inngaihtuah nasa hle thin a ni. Dam chhung hun hlimawm ber hmachhawn dawn e ti lovin lunglenna chhum lo zing chiai chiai chuan a chim buai tan ta deuh tlat mai a ni. Chhuana pawhin ni dang a ang bik chiah lo ve tho mai. Mahse thla thum hnu leka kohhran puithiam a nem ngheh mai tur a ni tawh a. Mahuni nen hian unau piang hmun ang maiin khati chen kha innel takin kan lo khawsa dun tawh a. Ka rilru hahna leh lawmna zawng zawng te, engkim a chhia a tha ka thlen ngamna ber te an ni a. Hetia min han kalsan daih mai tur hi chu ka khua zawng a har dawn a nih hi. Mahse Pathianin a tan a ruatsak chu lawmpui hle tur ka ni bawk si. Nuṭa tak tak angin min nghen chhan a ni a. Nuṭa ṭha leh rintlak tak nih zel chauh hi ka chanvo chu a ni e, a lo ti ve mek bawk a ni. Tluanga chu an beisei loh takin Mizoramah a lo chuang chhuak tih an hre ta thut a. Mak pawh an ti hlawm hle nghe nghe mai. Inneih ni tur pawh hnai kuarin an hriat vang a niang. Chhuana leh Mahuni chu a ruk tak chuan nidang angin an lawm vak mang lo a. Mahse an rilru chu tumahin an hriatpui lo va, anmahni pawh an inhriatsak bawk hek lo. Tluanga chu zan dar sawm pelh hret a lo thleng a ni a. A lo thlen thu leh damdawi ina a awm thu chu an hre rual a ni deuh mai. Zing khawvar rualin damdawi in lam chu Chhuana leh Pipari te nufa chuan mahni in atang ve ve in an pan ta a ni. Damdawi in cabin a a lo muhil chu Chhuana chuan a han en thin a, a rin aiin a tha lo riau hian a hria a. Pipari te nufa chuan a muhil lo harh leh tan chiah chu an va nang fuh thung a. Midang lo awm ve te chuan thutna ken pahin an chhuahsan ta hlawm a. An pathum chauh chuan Tluanga chu an thut hual ta a ni. A nat dan chanchin chu Tluanga chuan a sawi hreh viau na a, an hriat chak ber a nih miau avangin bul deuh tak atanin a sawi ta vek a. Thian Paval chhuna ai kawng thlang fuh zawk ni a ka inhriat tlat thinna kha thiah sakin ka awm mek a nih hi tiin bul kan tan daih teh ang. Ka hna hi hna zahawm leh hna tha ve tak chu a ni e. Sum pawh ka la lut ve viau a ni. Nupui fanau te tan pawh pa nih ka tling ve thawk khatin ka inhria a, ka lung pawh awi ve hle thin. Dik tak chuan Valchhuana te hi chu ka hnuai hnuai leh ah daih ka dah rilru thin a ni. A han tih lai chuan an nui hak a, Mahuni chuan a sawi kual thui dawn mang e a lo ti rilru a. Sorkarah chuan sum a tam. Hlawh bak ei belh tur pawh awm. Chu mai a ni lo va, zu leh sa tam a, mipat hmeichhiatna pawh a inkil tawih hran lo. Chutiang kara kan tal vel chu a tirah kha chuan nuam kha kan ti mai mai khawp a. Mahse a nawmna lai takah khan a hrehawmna chu a lo piang ta chat si a nih hi. Hmeichhe lamah phei chuan kan inhlei ve vak lo va. Zu erawh chu ka thian tha tak a lo ni ta a, a lo rei deuh va, ka pu a lo ni tan ta der mai a ni. Nizan ka lo thleng chu natna engmah ka nei lo. Mahse ka phu thar chuan min thunun tlat si a, zu chhia ka lo in palh hlauh a ni awm e. Chu chu doctor te min hrilh dan chu a nia. Reiloteah pumnain ka vial ka vial ta mai a. Tum loh deuhin mahni inah zan khat em pawh riak hman lovin damdawi in lamah ka ban tlang ta daih mai a nih hi. Ka nu pawh ka la hrilh ngam hleinem. Ral khat atang hi chuan inngaihtuah te hi a na duh si thin a. Mahse tunah zawng ka zi awm tawh e. Naktuk lamah te chuan ka chhuah leh theih mai pawh ka beisei. Chutiang vel chu a ni e a han ti ta a. Pi Pari chuan. I hmel kan en khan i puam tan deuhin ka hre reng a ni. I nat dan tak ka hriat hma kha chuan i vung emaw ka ti mai nghe nghe asin. Tluangte, i awm dan hi chu ka duh zawng a ni lo hle mai. Heti em em a i lo danglam hman hi chu zu i birh nasa hle tih a lang reng mai a. Sim vat thei la ka va ti em a lo ti ve a. Mahuni pawh chuan, Nia, sim vang vang rawh. Kei chu hman atang khan ka hlauthawng deuh thin reng a ni. I nun hi a phawsawlh riauin ka hria a, i fin hmel fu ai hian i aa ru tlat a, i changkan viau ai hian i ho ru riauin ka hre thin a ni. U te in nih bakah lehkha thiam zawk leh sawrkar zem zen te in ni a, engmah ka sawi ve ngam lo thin mai pawh a, ka lung hi a awi chiah lo thin reng a ni, a lo ti ve bawng bawng a, an nui ta hak a. Tluanga chuan, Inhnen thlen hi chu a man hla thin teh e. Chutianga ka hma ngaia min zilhtu chu ka mamawh teh asin. Mahse Vairamah te chuan zil a hnekin sar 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 tih vek hi a ni mai a, kan intilal ve bur bur ringawt mai a ni. Kawng min kawh hmuhtu awm mawlh hek lo a lo ti leh a. Chutianga inphah hnuai duk chunga a han inpuan apiang chuan a dam sawt sawtin a inhre tlat nghe nghe a ni. Chhuana lo tawng ve ta a. Kan sawi fo thin. Nun hlimna tak tak chu khawvelah a awm lo va. Lal Isua chauh hi belh tlak leh rin tlak chu a ni. Kan tih thin kha a dik zia vawiinah hian kan hmu nawn leh ta anih hi, a han ti tan chauh a, Tluanga chuan, I sawi thin hi a lo dik hle a ni tih tunah chuan ka man thiam ta. Kei ai chuan i lo fing daih zawk tih hi ka pawm ta e. Pro Pastor dah ngheh ni a Pathian ni chhuna i thusawi te kha aw. Tha ka van ti ngai em? Ka nun chhungril kha a sawi nghing a, min hriat hiau hiau hian ka hre mai nia. Mahse tumah hrilh duh lo chevin ka ngawi hlen ta daih a, tunah chiah chuan ania ka la sawi ni. Mahse i ṭhiah sa chu sak ṭhatin a lo awm leh ta mek a nih hi, a lo ti leh zung zung a. E, bung sawmna lo chhiar zo ve leh ta reng mai. A ngaihnawm ṭhin khawp mai kan thu chhiar hi. Kan thawnthu chhiar min ngaihthlak sak ṭhintu zawng zawng te inchungah lawmthu kan sawi nawn leh mawlh mawlh a. Tin, ka channel min la subscribe lo ten khawngaihah min lo subscribe vek turin ka ngen tak meuh meuh cheu a ni.